Thlirtu leh ngaithlatu duhawm tak tak te in zavai in chibai leh vek ule. Awle tun tumah chuan kum 2017 an tih chhuah The Wall chu kan thlir ho ve thung dawn a ni. Kum 2003 kum tir lam velah khan Iraq chu US chuan a run a nih kha. Tichuan US chuan Iraq an chhuahsan hnuah chuan an sipai thenkhat chu an la awm ve zel a. US Army Sergeant Sean Matthews sniper leh a thawhpui Sergeant Allen Isaac te chu thlalera pipeline construction lamah tirh an ni. An tih tur ber chu hnathawktute leh vengtute sniper in a kahhlum va enfiah va finfiah chu a ni. Tichuan chuti lai hmun chu an va enfiah ta a, lung hmunah chuan biruin hmelma sniper chu kah ngei an tum a ni. Darkar 20 zet mai che lo chang lo chuan an nghak ta a, mahse hmeithai zinga zang zawn ang hlauh a ni si. An nghah fe hnuah pawh thawm dang a awm tak loah chuan Matthew chuan ngaihṭha tak chuan thawh zai a rel ta a, a rin ang ngeiin hmelma sipai reng an rawn lang lo. A chhehvela ruang let phengphung chu a han en chuan Iraq sipai thenkhat chuan chulai hmun chu an bei nasa hle tih a hre thei mai a, an kalbona pawh a rei lo tura a ngai. Mahse Isaac chuan chu thil chu mi pakhat mai kutthlakna a nih a rin thu rawn sawiin an vai mai chuan an lu a kah vek an nih avangin a thusawi pawh chu a rin tlak viau zawk mai. An mi hmachhawn chu tu dang ni lovin Iraqi sniper bon turu lutuk mai Juba chu a nih ngei a rin thu a sawi bawk a. Mahse Matthew chuan chutiang zozai second 30 vel leka that tur khawp a tha Iraqi sniper zinga an awm a a rin loh thuin a lo chhang thung a ni. Rei tawk fang a nghah leh hnu chuan Matthew dawh theihna in a tlin ta lova. Amah ngei chuan inthahna hmun va enfiah tur chuan a rawn chhuak ta. A bungrua zawng zawng chu a rawn keng chhuak vek bawk. Tichuan Isaac chu amah lo cover tur chuan hrilhin construction site lam pan chuan a kal phei ta a ni. Reilote ah chuan Matthew chuan ruang let phengphung mai chu a hmunah ngei mai a va hmu ta a. Ruang pakhat bula radio chu lain a kal zel bawk. Isaac chuan a scope chu a fi a lo vang chuan Matthew chu a hmu mai ta lova. Mahse radio hmang chuan a inbe thei zel thung. Matthew chuan ruang ho chu a enfiah lai chuan silai kap thiam takin an lu a a kap vek a ni tih a hmu thei a, mak pawh a ti kher mai. Tichuan sniper chu a la awm mai a rin avang chuan Isaac chu enfiah tur chuan a ti zui nghal a. Isaac chuan a rang thei ang bera chulai hmun chhuah san thuai tur chuan a lo rawn ve bawk a ni. Matthew chu hmun awl zau laiah chuan dingin a kap tu awmna lam ni awm chu a han en kual vel a. Isaac chuan kalbo thuai tur chuan lo au tuar tuar mahse a tlai zo ta. Sniper chuan Matthew chu a pumah tak mai chuan a rawn kap er ta zawk mai le. Isaac chuan hmanhmawh takin a thianpa pui tur chuan a awmna chu a rawn chhuahsan ta a. Kah fuh har thei turang berin a zigzag chuan a tlan bawk. Mahse Matthew a hnena va thlen hma chuan ani pawh chu a ke ah an rawn kap ve ta tlat mai. Tichuan Matthew pawh ngaihtuah hlei thei lo chuan a tlan si a, bang phenah chuan a zuang lut ta ngawt mai a ni. Chutih lai chuan Matthew chuan Isaac chu midang anmahni puitu tur, ko thuai tur chuan a ti a. Isaac chu a hliam buaipuiin a thisen bua tih tawp tumin a lo buai ve hle bawk. Tichuan a radio bag chu la chhuakin an hmunpui lam chu biak pawh a han tum ta a. Mahse engmah a man thei hauh lo mai. A han en chian deuh hnuah chuan radio chu silai mu chuan a lo deng chhia hi a lo ni. Tanpuitu tur tu mah an ko thei dawn ta hauh lo mai tih a hre ta a. A lungngai ta kher mai le. Matthew chuan Isaac chu sniper awmna ni awm ang zawng tur chuan a lo tur ve mek a. Isaac chuan lo che sawn lo tur leh a chet sawn chuan sniper chuan a kahhlum hmai a hlauh thu a hrilh ve thung. Matthew chuan a rifle chu ban tum mahse a hliam a nat deuh vang chuan a tawlh tha hlei thei lova. Ban pha lo chuan ni khaw hre loin a let leh ta reng mai. Isaac chuan tun din hmunah engmah han tih thei an nei lo tih chu a hre chiang ta hle mai. Tichuan a ke a silai mutang lak chhuah chu a tum ta ngawt a. A tuam leh hnuah chuan Isaac pawh chu ni khaw hre lo chuan a let leh ta reng mai a ni. Isaac chu rawn harh lehin a radio earphone atang chuan eng thawm emaw hi a hria a, an hotute chuan rawn biak pawh an tum mek a ni. Isaac chu a hlim hle a, anmahni tanpuitu tur leh damdawi lam rawn pe tur chuan a ngen chul mai. Mahse chu officer chu a ringhlelh tan ta. A chhan pawh chu officer chuan a awmna an hriat theih nan a awmna atanga tho chhuak a, silai kap turin a rawn ti tlat mai le. Nakinah chuan a aw phawi atangin chu pa chu American officer ni lovin anmahni kaptu sniper chu a ni tih a hrethiam ta mai a. Chu pa chuan an radio frequency chu a lo man thei ve tlat mai hi a lo ni. A ringhlel tawh tih hre mah se chu pa chu a lo la tawng zel a, Isaac-a chanchin te chu hriat chian a duh ni hian a lang. Chu pa chuan che chhuak turin ti mah se Isaac chuan a hnial a, mahse Matthew chu ka a vau tak si avang chuan a duh anga tih chu rem a ti ta a ni. Isaac chuan leiah chuan thil ziakin sniper awmna ni awm ang chu a han chhut vel vang vang a. Chu pa chuan ani chu Iraqi khua leh tui a nih thu a inpuang ta a. An ram chhan nana chutianga che chu a nih thu a inpuang a ni. Tichuan sniper chuan Isaac-a chu an chhungkaw chanchin te chu a zawt leh ta zel a. Mahse Isaac chuan chung chu a chhang duh lo. A mimal thil e mai tiin a hnial a ni. Isaac chuan sniper hnenah chuan tuna i kah mek te hi in ram ti thang tur leh ti develop tura rawn kal an ni a, engvaiin ngei kah hlum ringawt tiin a va hau a. Chu veleh sniper pa chu a nui ta. Pawisa ringawt hi hmasawnna atan a tangkai lo tiin a rawn sawi a ni. Nakinah chuan sniper chuan Isaac chuan a chanchin a hrilh duh loh avang chuan Matthew chu kah chuan a vau leh ta a. Mahse sniper chuan Isaac a chanchin te chu a lo hre chiang hle mai si a. Isaac pawh chuan mak a ti hle mai, chutianga a chanchin lo hre chiangtu chu tunge ni ang tih chu a ngaihtuah a ni. Isaac chuan tui in a han tum a, mahse a tui bur chu silai khan a lo kap tlang a, tui in tur reng reng a lo nei tawh lo hi a lo ni. Chu sniper chuan silai kah a thiam hle a ni tih a hriat theih a, Isaac-a tui bottle bakah a radio antenna a kap chhi a, a khup pawh a kap chhe bawk a, a tana chet lak theihna awm miah lo turin a silai chu a hmang thiam hle a ni tih a hriat theih a ni. Sniper chuan, Naktuk zing hmain i thi dawn a ni, a chhan chu i khup a ka kahna atang khan thisen a chhuak tam em em a, thisen hloin i thi dawn tih inhre rawh tiin a rawn vau zui a. Isaac chuan sniper chuan eng ralthum chiah nge ni a hman tih chu a ngaihtuah uai uai a. Tin chu bakah sniper hnenah chuan terrorist a nih thu te chu a va hrilh vel thul. Mahse sniper pa lah chuan a lo nuih san vel mai mai si. An ram chhan nana chutiang a che chu a nih thu a sawi bawk. Isaac chuan a zawn chiam hnuah chuan sniper awmna ni awm tak chu a va hmu ta a. Isaac chuan a han en kual chiam a, mahse amah tak chu a hmu thei lo. Chu pa chu sniper tha tak mai a ni tih chu a hre ta a, a rin danin Juba nge chu a nih a ring a ni. Mahse sniper chuan Juba a nih loh thu leh Iraqi mi satliah ve mai a nih thu a sawi a. Nakinah chuan Isaac chuan chu pa chu US Army officer ni ngeiin a ring a, anmahni phatsantu a nih chu a ring ta a ni. Mahse chu pa chuan chutiang chu a nih loh thu a rawn sawi a, amah bei hmasatute a bei let mai niin a insawi a ni. Isaac chu a chauh luat avang chuan leiah chuan a tlu der tawh a. Chu sniper chuan Isaac chu a thih hmain a vun chu a lip ang a, a lei chu a tan sak ang tiin a rawn sawi a ni. Nakinah chuan Isaac chuan a helmet hmang chuan chu sniper chu bum a tum a, A thawmhnaw te chu a siam sauh sauh mai. Mahse sniper pa chuan a rawn kap duh hauh lo mai a, a helmet chu a ti bo ta zawk a ni. Ti thei dang a neih tak loah chuan Isaac chuan thi leh thih tiin sipai thi pakhat awmna lam pan chuan a tlan chiam a, a bag ah chuan hmanraw tul awm ang te a awm a beisei a ni. Chutia tlan lai tak chuan sniper chuan a scope chu a rawn kap che leh hlauh mai a, tunah chuan chu sniper pa awmna chu a enfiah thei tawh dawn lo a ni. Nakinah chuan Isaac chuan Matthew chu a lo la dam a ni tih chu a va hmu thei a. Matthew chu a va au a, chu sniper pa awmna te chu a hriat tawh thu a va hrilh a ni. Matthew chuan a hmanraw tereuh te chu a lek chhuak a, chu sniper pa awmna ni awma a sawi chu a va enfiah ve ta. Isaac chuan sniper pa mit chu lak a lo tum lai tak chuan Matthew chu a rifle lam pan chuan a bawk vak ve hriau hriau bawk a. Chutih lai chuan Sniper chuan Baghdad-ah teacher in a awm tawh thu a rawn sawi a. A school naupangte chu American hoin an tihhlum thu a sawi bawk a ni. Chuvang chuan an phuba chu American te lakah chuan lak ngei a intiam hi a lo ni a. Sniper chuan Isaac chu engvanga a scope chhia chu leh keng reng nge a nih thu a rawn zawt a. Isaac chuan a chhan duh mai lo vang chuan Matthew-a chu kahhlumah chuan a rawn vau leh a ni. Isaac chuan scope chu a ken rengna chhan chu a thianpa Dean-a hriat rengna atan a keng niin a insawi a. A tihsualna avanga a tihsual avanga Dean chu boral a ni tih pawh chu a inpawm thu a sawi bawk. Nakinah chuan Matthew chuan a rifle chu a ban pha ta a, Sniper awmna lam ni ngeia an rinawm chu a tin ta. A silai chu a hmet puak zawt zawt a, a silai a lawt leh chiah tih lai chuan Sniper chuan a darah chuan a rawn kap leh ta thawr mai a ni. Chutiang a nih vang chuan Isaac chuan a lam pana rawn bawk vak phei tur chuan Matthew-a chu a ti a. Mahse Isaac-a bul a thlen hma chuan Sniper chuan a lu ah chuan rawn kap lehin chutah chuan a thi zui ta a ni. A thianpa thi laia hmuh zet chuan Isaac-a chu a tliak hnawp a ni ber mai a, in a haw chu a chak ta em em mai. Nakinah chuan Sniper chuan engvanga chuti lai hmuna chuan la awm reng nge an nih chu a zawt a, Indona chu a zo tawh lawm, engati nge kan ramah hian in la awm reng tiin Isaac-a chu a rawn vau vel a. Isaac chuan eng dang ni lovin a thianpa Dean chu tihpalh thil thu a tihhlum vanga chutah chuan la awm reng a nih thu chu a inpuang ta nge nge a. Isaac chuan sniper chu kah a tum laiin vanduai thlak takin a thianpa Dean zawk chu a kap hlum a ni tih chu a inpuang ta a ni. Mahse midang hnenah chuan Dean chu sniper in a kap hlum tiin a sawi a, a thil tihsual chu a thup tlat a ni. Chutia sniper nena a inbiak mawlh mawlh lai chuan a radio transmitter atang chuan thawm danglam tak mai chu a rawn chhuak ta a. A radio lam pan chuan a bawk vak phei a, tichuan an hotute chu biak pawh a tum a ni. Mahse a radio chu a chhiat em avang chuan an tawng chu a hre thei na a, ani chuan anni ho chu a be ve thei tlat lo mai. Mahse chutih lai chuan sniper chuan a hming chuan an base lamah chuan tanpuina a lo va thawn si. Chu pa chuan a hmingin US base lamah chuan tanpuina a lo va dil a ni tih a hriat chuan Isaac chuan ti tawp duh viau mahse a ti tawp thei bawk si lo va. Isaac a muhil chu a harh hlawl a, a ke hliam chu Choak chuan a lo ei hi a lo ni. Matthew-a rifle chu la in sniper birukna lam nia a hriat chu a tin vang vang a. Chutih lai chuan helicopter pahnih chuan a lam chu an rawn pan tlat mai. A awmna chu an hriat theihna turin a awmna bang chu a nam chim a. Sniper pawh chuan a awmna chu hriat chian a tum hle ni hian a lang a, mahse a khu nasat em avang chuan Isaac a awmna chu a hre thei bik lo a ni. A khu a reh hnuah chuan Isaac chuan sniper awmna lam hawi chuan silai chu a kap ta a, mahse a silai kah chuan sniper chu a fuh leh fuh loh erawh chu a hre thei miah lo. A tih chianna tan chuan a han ding hluai a, vaneihthlak takin tuma'n a rawn kap ta lo va. Sniper chu a kap hlum ngei nia a inngai a ni. Tichuan helicopter te chu an rawn tum a, Isaac chu stretcher ah chuan an zawn a, helicopter ah chuan an hlang ta. Isaac chuan a thiante hnenah chuan sniper birukna lam chu hrilh hriat a tum a, mahse a bengchhen em avang chuan an duh ang pawhin a inbe thei lo a ni. Helicopter chu a thlawh rual chiah chuan sniper chuan sipaite chu a mal te te chuan a rawn kap leh ta nghauh nghauh mai a. Isaac chuan a thiante ho chu a hriat tir hma chuan chu sniper chuan pilot chu a heh lu ah tak chuan a rawn kap a. Tichuan helicopter chu a tla thla ruai ruai a, leiah chuan a tla thla bur mai a ni. Tichuan a chhunga chuang zawng zawng te chu an thi ta vek a. Chu sniper nghal zet mai chuan American sipai te chu a va be leh a, tanpuina rawn thawn leh tur chuan a va ti a ni. Ani chuan English a thiam em avang chuan American sipai angin a insawi a, anni lah chuan a lo awih zel mai bawk si. An rawn kal leh a nih pawhin a mal te te chuan a lo sai thlu leh nghauh nghauh ngei ang le. Tichuan movie chu a lo tawp ta a ni. Thlirtute, a tawp thleng ai lo thlir zo vangin ka lawm em em e. Lo dam ula, lo hrisel ula, film dang nen inhmuh leh kan tum dawn nia.